Sinin channa chuan meiche pakhat shenle huan chu run langin song chung ko fa pa upa zawk songi king wheelchair a thu chu enkawl tura roi ani a ain hmel sha tir mek songi king chuan enkawl tu kama molo kal le ngal ro ti in alo kal son deuh maka shenle huang shil chu a hai lutuk an bula chuan song chung ko fa panau pang zawk song heng chu lo om ve bokin song heng chuan shenle huan mo ini kha keima hian ania roi che ka u kha chu ngatan ma te su khat yang reng kha ania ani enkol na chu I thok thei mewang mo ti in a so ta shenle huan chuan theite reng mai thiam lo ka nei hleinem massage te po ka thiam alom kanu le pa te hian ador an honga ti in alo phur tak zeta song heng chuan awa thadun ve a hun taka ilo lang ani hi ti in an ei siam jang hi alo la ti zuya shenle huan chuan shil hai mel tak chuan alo en ne in chunga chuan song heng chuan songi king chu min tumin enkol tu ama mo zia le shenle huan chu hun pe sham tur chuan a nge na song yu king chuan ni ro se ni thum chungin ama a chuak turin ka siam thawang ala ti sham khoya ma chuan a mulaw a beidon nu chuan khoya nge mu om le in te te lu nen ti in CCTV chu a han mu a kasha e ti in a kal son song yu king chuan a che dan chu alo en vek mo lu tuk mai ala ti zui shenle huan chu mu talo thutin mun tina CCTV chu a en kwal nga la a in rin ma chuan shenle huan chu a run thleng a dara run vanin Mr. Song massage ti a hunania a ti song ye king chu alo phuna salutuk ma se in siam rem vatin a du lo thu chu alo soye kalson phe chu atum shenle huan chuan ole ka kalti rang che ti in a thla song ye king chuan a wheelchair chu met ma se akal thei ta lo thin rim tak chuan thla tur chuan a ti a shenle huan chuan ka thla reng che alom ti in a bachia phoi sakalo ni song ye king chuan engthil ngei ti kha a ti shenle huan chuan lungai su ka ti tur min ti tir zuwa ka wale nga lang alo ti song ye king chu tlom du bik chuang lawin a kutanor phei mai chu atuma shenle huan chuan a break chu alo rap le tlat song ye king chuan ti thei dang chu nei to lawin lung oi zan lo chuan massage chu a rem ti tabok shenle huan chuan a ke chu en sak velin makti mel tak chuan ena song ye king chuan enge thil dik lo omami ti in a zot shenle huan chuan engma nai shilo tak tak mo engtin pon ti ila ti in a zot le ta song ye king chuan o ka ke hian engma shilo engtin pon ti la a ti shenle huan chuan fiadu in a ti kwal sak ta chiama anunga chuan pa ngai taka massage chu ti in chutia na a shilo chu a that zok thu a soye shenle huan chuan na shat adu zok thu le yang swal ni adu lo thu chu alo soi ve a shenle huan chuan iladam thatala lom be se na nei turin a ti an pani chuan anin entarenga song heng chuan chutia massage anin pelai chu mitui tlapur chuan alo ena ka u hian midang enkol rem ative ta ni hi ti in a hlim tak zet ana thok te chu akwa chiama bonus ka pek nge yangai ati ta chul in lam ron lang le in song heng chuan song ye king chu arun kola massage chu enge an shenle huan umrei turin iril rui thak ta mi chu arun ti song ye king chuan teulo ti in phone chu ada maka shenle huan chuan a bonus chu mu in tam chu atilutuk anute chu chan chin shil tur chuan a kol tak nga la anute chuan lo fuin khatyang na chu awanga chu wang chuan thata khan I thok don nia ma se anti du da che ani chuan mi shilang che ati shenle huan chuan nute lungai su ka ngai tu om lo ti in phone chu an da a mi hausat noya tho chu alo dang hle ani hi haute a bonus ka dong zel mai don ani hi ti in akhi var song heng chuan message on thoni ne ka u kha massage ba ka thile e chatte anga yania engma e chadu ngai lawa ti in a run thon ne shenle huan chuan in ring tok tak chuan ati ngai tur thu in alo chang
nuwa chuan shong yaking chu enge ei du chu azota shong yaking chuan engpo a ei thei thu chuan alo chang shen le huan chuan siamin a siama run pe ka piang chu alo soi sel zuya a topa phei chuan a room lama chuan a kal san dai shen le huan chuan va han khir reuh tak ti in poilo keiman ke ei moyang chu a ti arbu palo khel ve lai tak chuan shong heng chu arun thlenga ka u in thila ei to em ti in run zota shen le huan chuan arila cham lawa local ro ka thil siam hi atui te moyania tia lo somin an pahnih chuan an ei zo ta veka shen le huan chuan song yaking khir zia thu chu asoya song heng chuan ka shalom ma se masas te po iti sak theiania I thei em anga ti in arin zia thu chu a shila shen le huan chuan ani le ei thei lo bi ka nei ami ti in a zot song heng chuan nei te reng mai ti in a soi ta chewa atuk lama chuan shen le huan chu phur taka run thawin song yaking chu ni zana eng mai ei si lawa irila cham tu ange enge ei du ti in a zot song yaking chuan engpo alo ti maya shen le huan chuan phur em chuan ava siama a hnu loka jingbang gozi le a intur chu arun pe a song yaking chuan alo soi se le sham adang chu ava siam le ngala song yaking chuan he nu hi a thin rim ve thei lo mi le a tinwa nwa shen le huan chu a thil siam nen run let le watin ei tur chuan a ti song yaking la chuan ei chak viang ma se ei chak lo ang chuan a om deuh tlat shen le huan chuan pon lam chu hoi char charin song heng alo thlir alo ni alo lu cha chu Mr. Song nangmai ni khan ni ka sheringa ka contact lens ka wa si lawa ka mu fia thei lawa alo ti song heng chuan engma kale ei lawa kari la cham le tok ti in do kana ei tur chu ei chak mel tak chuan en shen le huan la chuan kha ero Mr. Song hian ei du chuang lo alo ti zui song heng chuan ke ei thelom ti in apani chuan ei ta vek song yaking chu aril chamwang chuan apum chu arita rok rok song heng chu en rum hle a song heng chuan enge ka local chan ni kha ka turin ka local tak ti in thili ei to em ti in a zota song yaking chuan rum lu tu ka enin phun mo no chung chuan a wheelchair chu akut manganorin akal sun ta dai song heng chuan tingi bachi mangani sia sutia akuta ati a alo ti shen le huan chuan a thin rim lu tu wang ani so ti in an pahnih chuan song yaking in thile ei du lo tlat wang chuan an ngui ru hle maya shen le huan chuan poilo ti dan tur ka shalom ti in ama a zo te thil ei du lo lutuk ril chama rei taka da nu a chata ka a ei tak thu chu asoya song heng chuan o chu tiang chuan ti ro ti in an pahnih chuan an hlimin an phur le to lutuk atuk lama chuan shen le huan chuan song yaking chu ei tur pe in aril lo cham ve to bok nen hei chu ka du dan ani cha chuang lawa mase apoi lawang tia ei tum chu shen le huan chuan I ei du lo mo poi lo ti in alak sak le dai song yaking ril cham to bok se chuan a moi te chu a tep deuh chuap to a adang min siam don an yang ti in ni leng deuh tho chuan a ngak maya zan chu ni in song yaking chuan thil holam lutuk po apoi lawania ti in aril cham lutuk chu apum chu arile rok rok to a shen le huan chu run kalbatin ei tur ka siam che amo itiami ti in arun shelo der kwal song yaking chuan isiam lawami ti in alo zot le ta shen le huan chuan siam nang I du si lawa in kalau ti fai lom ka siam do na mi chu ati song yaking chuan angai lo ti in lung oi lo taka kal le dai chu atuma shen le huan chuan zuin akal theilo nan chuan adang le masa sa hun thu chu asoya engeng emoni soin song yaking chu ang tur chuan ati song yaking po chu lo ang ve moin lollipop chu apeta a tui chu atilutuk shen le huan chuan enge anti in ake chu amasa sakle a song yaking po chu nui ve ta varvarin
kan te deuh lai chuan sawng heng hi aha a che thei lutuka chuta tang chuan thil thlum hi a ei to mangai lo heta keima a ka om ta ka chuan run thulu tin a run ei ta thin ani ti in chan chin chu a hrilh ve nuah nu a shenle huan po chu alo nui var var sawng yu king chuan ma se ngoi ro ti ya tum le thu tin hei hi a expire date i enem ti in a zota shenle huan chuan nga tinge chung ka en ngotanga ala tam lutuk a chelawang chu ati sawng yu king chuan tame sawng hengin a thuk ru chawalom chung hun la chuan kumsom panga chawalania ati tamaye shenle huan chuan ani chuan tuna kumeng zat nge ti in lo thon mel tak chuan a zota sawng yu king chuan kumsom ni panga ti in a chang shenle huan chuan man mo lutuk chuan an lollipop ei lai chu a pai tanga la ain thiam lo em bang chuan ngai dam chu adil sawng yu king chuan ami zia chu thlak le ngal da yin engma ka ei pe lo nidanga eitur thi min han pelete ibang nga lang ti in a kal sona shenle huan chu ain thiam lo tak zet zana chuan sawng yu king ril cham chu thawin eitur chu a enkawl engma chu a mulawe henu hian ril chama thi turin min du ni hi ti in kan le mai chu atum ma se shenle huanin eitur lo siam sak chu va mu in paper te a chuan tiluma a ei thengal mai ani thu chu alo jaka sawng yu king chuan a tilum tak ngal engte lua ani chuang lawang beef rice mai mai a lo man rengin khatia mani in shem lo khan ei thatle hle mai turania ti in alo hlim hle maya atu ka chuan shenle huan chu run thawin eitur siam chu atuma sawng yu king chuan a ei du chu paper a chuan jakin fridge a chuan alo bel shenle huan chuan chiarin hei te chu janbing guzi ani hi ti in a siam saka sawng yu king chuan alo ngak ring to shenle huan chuan siam zawin pek ba chuan hei le I janbing guzi chu ati sawng yu king chuan ani lo chu alo titlat shenle huan chuan a ziang thlap chuan soin chuan hei hi I dark coffee chu ati le tu emu chuan doorbell an ron me wang chuan vahung tur chuan a kal ngal sawng yu king chan pa lo ni in chu pa chuan chibai le sawng yu king chan pa kanya ju jang chan ti in arun in plesha tira sawng yu jing chuan document chu ka han la ange ta hian min lo ngak ro ati ju ja chang chu run lutin sawng yu king enkawl chu anuam vak lawang a ilano pan mel si a tiang te tingei tho du ti in shenle huan chu azot shenle huan chuan shil hai mel tak chuan lo enin enge soi omzia chu ati joja chang chuan sawng yu king hi chu alan dan hian mi hi veng ma se nakina ami zai sha chianga nga I du lo mayang ati ringota shenle huan in soi fia tum chu I thu soi ngai thla lo kal ka ni lo thil poi mo soi tur lo kal ka ni ti in akala shenle huan thin chu a rim lutuk a fian ken le huan chuan thil thalo lutuk a thlenga muti in Mr Song ka chan hi mang che ti in a au thlanga la lekhabu te chu alo dar nuai juja chang chuan video call mang chuan sawng yu king tele mi poimo dang te chu lo callin hei in mu ang hian yu king hi ado theina te tlemin engma tak tak ati theilawa Chongking group enkawl tu tan atlak ri lo ti in sawng yu king bula chuan ama ta na ti ani thu chu asoya shenle huan chu lo in rolin sawng yu king in hum ru azumu wang chuan aku chu azukaya sawng yu king chuan makti tak chuan alo en ingi inga tan ma atlak lo nan engkim alati thei veka nang hi a thian ini top lo mai hetiang hian thian te an chengai lo chu ati Georgia changla chuan lo noi so velin mi enkawl tu mai ani wangte chuan alo mu sit chiama shenle huan chu in sum thei talawin atlo ta chuai Georgia chang chu dokana chuan athal topa engwangin nge dang ange mi noi thong mai mai in khatia min ti ngam ti in athin chu arim lutuk shenle huan chuan engma ti thei lo le mi enkawl tu mai mai hian engi ka ti thei chu kan mu ti rang che ti in wheelchair sira button pakhat chu a meta Georgia changla chuan lo nui so le bodyguard palila churun chhuakin
Georgia chang chuan alo hlau rung a hle a chen le huan chuan ani hi the chuak ro u Mr Songtan chian po ani lo chu a ti Song Ye Kyung po chuan a soi ang chuan ti ro u alo ti a Georgia chang chu an zon chuaka Georgia chang chuan I chan pang ani hi ti ina au chul Song Ye Kyung chuan kan lawin kom to wangin ka chwa sham zok che ani hi a ti apa chuan Iche dan chu inu nen ichunga kan lung oi lo hle mai ati laptop chu anek ke ngal chwaya chenle hwan chuan khongai ru hle in an sira le khabudar noi chu achara juja changle Songye King te thalak chu enin hete anga thian te ati hi chu apoi khop mai ati Songye King chuan nang po hian min khongai mi ti in lo zot chenle hwan chuan a chan ma chuan Songye King chuan thok chu lawakin kal to ro ati chenle hwan chuan ka ti zo lokanga are lawang alo ti a Songye King chuan ka soi omzia chu ban ini ati tamai chenle hwan chu ron dingin engmoi soi kha engwangot in nge min ba nang engma ka ti swal hlei nem ati Songye King chuan in pekla bangla ani mai I hlo la bang zong kha chu karon pe mayang che ati chenle hwan chu thin rimin Georgia changnen an thalak chu ama a chuan ron chopa engma ka ti swal hlei nem inung lama beya Tianga siam tu che chu ani hi anya engwangin nge keiman ka twar ngotang chu mai ba ka kalo tho tira chang in noya thok kanin angpon za na min nei ngai law I beidong em ringota thi to ang mayin I ke chawani kha che theilaw iladam rengalom mitam tak dam cha ka dam do ina omte soi sha em ti in thin rim tak chuan a soya Songye King chuan thin rim le tuk chuan ngoi turin lo ti Shenle hwan chuan ngoi du lawin poisai la nei tala in enkawl na tur nei lo tam takan om ti sha em chuti chung chuan nang heta malam engma pandu lawin I oma idin huna inei ang nei hi mi in thi ai chuan an la chak zok hiala sin ti in ani po chu a thin rim to hle a Songye King chuan kal to tur chuan atile shen la chuan kok mewin mi a ang maya a che thu chu a soi le sha ma Songye King chuan I soi zo to em ati shen le hwan chuan o soi zo to ti in a apron or lai chu thin rim tak chuan do kana chuan ada a kut zung lai chu mu in kal chu atum run let le in a phone chu a ron la le a song heng ron lut ne chuan anin tok song heng chuan en thil nge thleng nga tingi ati shenle hwan chuan thin rim tak chuan banani thule a chhuangal tur thu chuan a chang song heng chuan potin adang ala shenle hwan chuan kal ala tum tho chu ama a chuan a ching chi a awan bet Songye King chuan thongal tur chuan a ron ti a song heng chu chapin kal lo tur chuan a titlat ani chau chuan Songye King thil ei tir le massage chu ati thei thu te soin kal lo tur chuan a ngen chiama Songye King chu apma a ron ching chi ve tur chuan a ti shenle hwan chuan thova tur chuan a ti le Songye King chuan apma a thil thlen dan te anu ina atana a thil ti zong zong te chungai to le tin shenle hwan chungai damadila shenle hwan keite chu na thok mai lom ka ni khatiang kha ka phu ve lo ti in a thin rim ve em wang chuan ban tumin kal chu atuma Songye King chuan poisa chu aron pe ngal shenle hwan chu ding chu tin tam chu atilu tuk Songye King chuan ichunga khatia anga ka che ta piang khan ka pe zelang che ati shenle hwan thin rim na zong zong chu re tak ngal vekin abula chuan azukala hetang te chu tunge du lawang lungai su ka bang don law enge ei duang beef rice kha ami kan siam nga la nge ti zung zungin hlim lu tuk chuan chawka lam chu apan le tanal nal Song heng chu chu cha in Songye King chuan engwangin nge hetai local reng reng ti in zota Song heng chuan Georgia chang khan FIR thelu tin min he ka CEO ni tura itlin to lo thule tu na ka thil tia hian min pui atia kanu le pa ten min ring box si lo ati Songye King chuan ani chuan ti nge heta I local I na thatakin thotur che alom ati Song heng chuan ka winya
ka ngai to che alom nga tinge ilo let le mai lawang I ke chawalom thalaw I ngai to na te chu ala fim veka ati song yuking chuan chu CEO ni le turin min du viawelo ati song heng chuan o ama akan company in suma boina kan nei chumpo khan omlo la chu tu na hian engma kan ni lawang ti in alo le ta ni chuan atana arin omzel tur thu chu asoi chiama shen le huan chu afian ken lai nen lo thon mel tak chuan ron tlan thla in song yuking chu I chan pa nia in soi midang an lo kal li ania ti in a lo thon mel lutuk anuwa chuan anwai chuan sitting room a chuan omin song yuking chan pa nia in soi local chu Dr. Hmangaih jen ni in song yuking chatur local alo ni Shengle huan chuan afian chu lo keng kangin alo in ring rana Hmangaih jen chuan nangma enkawl tu thar hian min du ami min la en char charania ati a Shengle huan chuan room deuh chuan lo enin a hriat phak vek thu chu alo soi song yuking chuan a thil ken lai chu da thlatur ati in a physician ani thu chu a soya Hmangaih jen chuan a ke chu en sak donin Shenle huan chu lo vakal son tur chuan ati Shenle huan chuan engwangin nge ka kalson ngotang alo ti a Hmangaih jen chuan yuking hian midang omnuam ati lo thina ati song yuking chuan poilo ommai ro se ani lo chuan ka bachi hip a phoi le palang alo ti a Hmangaih jen chuan a ke chu en dik sakin dam le theina chance asan thu chu asoya Shenle huan chuan ani chuan dam le theireng si tiang khan ilo la in lana kwal ve lamo ati Hmangaih jen chuan thil ti swal tu an laman lo wanga chutiana anga a om ala ngai thu chu alo soi zep tur chuan ati bok song yuking bula chuan nangma enkawl tu thar chuan angai to hle mai che ati a Shenle huan chuan a thup tla tur thu chu soin ani chuan adam thoi thoi theinan enge kan ti ang ati Hmangaih jen chuan anom ti zong ti pui tamte angaya dot viau angai bukang enkawl dana sirin adam chakin adam chaklawang ati song yuking chuan dot a ani te hi chuan mishing angpon min en vak hleinem alo ti Shenle huan chu in thlashung ve lutukin song heng po chuan ka u ke adam le thei thwai don chuan avan lom om tak ti in an hlim tlang hle a anuwa chuan Shenle huan chuan in 25 velin enge a hlim na chu niang o sha tawa han har ti in aphun ma nu a song yuking sakor chuan na thalak chu mu in ka sheta e ti in akhita vurvura atuk lama chuan Shenle huan chuan song yuking chu parka chuan ashwaya song yuking chuan helai himo hlim taka ka om theina hmun tur chu ti in alung oi lo rulutuk naupang pakhat chuan ice cream ei lai chu amala ala ron ti tlak zuie ka poisa pek zel tur atam e mai ti in sum sham sham chu atum Shenle huan chuan tinge vo in hi monday ani sia an vatam ve ati na thok pakhat chu ron kalin an kal du na te chu a ron zot ka shrai don chewania ti in anin nor chawa Shenle huan la chu a phur em le ngal song yuking ero chutia mi boi pui ngai le mi in an khongai vel chu nuama ti vak lo thunga an chuan ve du na hmun an thlen te po chuan song yuking chuan ama akal mai tur chuan ati Shenle huan chuan nangma wanga hetakal kanya engwangin nge keima chawin ka chuan ang ti in an pahnih chuan anin hnial le ri Shenle huan zok chungoi zoka changin tui in turte chu ape na tinge mi in ikal theilo wanga an soi sel che ihlawami mase han ente ikal theilo wanga mi thatak tak kan ton pha hi tu po in min pui du ania ati song yuking chuan na thok chu ve enin alo nui sang Shenle huan chuan Mr. Song helai hmuna omte hi ila hmangaih lo le mi sang vek ania hlim taka I om thei hi ka du ani engwangin nge ilakal du lo sham ti in a zot song yuking chuan so I mu em naupang vek ani so chuang puitling om chu an nu le pa te chawan ni ati Shenle huan chuan in ngai zong te chu vakokin hei an ni po an om ati song yuking chu a beidon hmel lutuk
mate naupang pakhat chu rawn kalin I wheelchair hi ava tha em kalo chuang ve chin chu a rawn ti midang te pawh chu rawn kalin chuan ve chu an rawn dil chiama an mani hruai tu nu in an chuan na chi ani lo thu a soi pawh chuan an dil lui tlata sawngya king chuan rem chu alo ti ta nge pakhat chuan a bianga rawn chuk zeuin lawm thu soipa chuan mi tha tak ani thu chu a hrila sawngya king pawh chu a hlim ve tak zet a hnuah chuan sakawr ver kwal theina a chuan an chuanga Shenle Huan chuan I chuan tir tak tak pawh ka ring lo a sin ril ru nem hle si khau lutuk ang te ni om vela a ti Sawngya king chuan I laka ka thin rima piangin choi tur ka nga ema in ziranga ya lom alo ti naupang ho chu ve enin a hlim ve hle maya a khi deuh var chuti lai tak chuan Shenle Huan chuan thla chu alo lak sak in lama chuan hole to in Shenle Huan chuan thla alak sak chu fridge a chuan atara khoya nge kan kal le ang ti in ain ngai to na samai Sawngya king ron kal chuan a thil soi shat wang chuan let le nga chu atuma Shenle Huan chuan ron muhman pot dingin Mr Song enge kan ti le ang kasha pangpar phunang ti in a phur le to lutuk in hnoi lama chuan kalin Shenle Huan chuan pangpar chu a phun chana amamu ho chu Sawngya king mala chuan ada Sawngya king chuan hetiang tan chau hian mo min lo hruai ve ati Shenle Huanin I changkai em kha tikhan katan thila ol samalom ti in a phun tur a zo no chuan engengi mo chu soin Sawngya king chuan tui chuan a ron spray ya an pahnih chuan hlim tak chuan anin fiam Shenle Huan mi zino pang chia le rel ru thatak si te chuan Sawngya king chu a ti hlim hle a in chung an lu ma chuan ro chu ron tla thutin man mo tak chuan lu chu an tuma khopui chu a ron ri thut Shenle Huan hlau lutuk chu in ring man lawin Sawngya king mala chuan a thuta topa a kwa zui Sawngya king chuan I hlawa mi a ti in dam dai chuan alo zot Shenle Huan in chhana tum chuan khopui a ron rik lewang chuan Sawngya king chu a kwa ta nga la tinge tu nang huna te hetia khwa uma kan lu huna te sur o mania ati a hlo em wang chuan Sawngya king mal chunga thu chung chuan an lu nu po chuan Shenle Huan chuan al rido nem ti in a zot Sawngya king chuan a rin tori lo thu chuan changin an pahnih chuan anin enta wangwanga Shenle Huan chu har chuakin a thau ngal na a nei le nei lo chu zotin I hrisel na pan ro puisia I korte khawa thlak dai ro ati Sawngya king la chu lawin la pa kwalin tiang le ka engwangin nge mo ka dam lawang le alo ti vel a hnu loka chuan a khwa chu a sik le ta reuh sia Shenle Huan chuan I khwa sik ani hi ti in lo thon mel tak chuan a au chiam Sawngya king la chu a chaw der maya Shenle Huan chuan mo haijen chu akola mo haijen chuan business trip neya azin thu chuan lo changin a taksa chu lo shuk dai saktur chuan ati a Shenle Huan chuan tawel chu bala ngalin adul chu a keu sak Sawngya king chuan engei ti hi ti in lo phuna salutuk a taksa chu a shuk saka a epsa mu cha chu moi ti hle in a enta wangwang na tak tak te chuan a shuk pha Sawngya king la chuan engma chu a soi ngam ri si lo Shenle Huan chuan ava han moi tak chu a ti sarsara Sawngya king chuan moi iti viawa mi a ti in a zo ta nge Shenle Huan chuan ba deuh noi chuan engmo moi ka ti reng lo alo ti thwaya Sawngya king chuan ani chuan nga ti nge I en chara I khoi ati Shenle Huan chuan ka khoi hleinem doctor mo in ti tura min ti danin ka ti mai chawani hi tia in soi fe in a kut chu alakat ring ti po chu a shelaw Sawngya king chuan I kut omna kha ente alo ti a Shenle Huan chuan enin in thlashung ru tak chuan ala thlanga la kawachia dai le loka nge tia kalson zuain Sawngya king chu a khita vur a ron let le nga la a ngong vel chau chu a shuk sak Shenle Huan chuan helai vel chau shuk hian izia phadon thawem ti in a zota Sawngya king chuan a rin bik cha lo thu chuan a chang adul bok chu keu le in a shuk sak le a moi ti em wang chuan noi vur chung chuan a shuk sak a hnuwa chuan shuna dewin Sawngya king chuan a mit chu a khu top
mo hai chen chu arun thlenga an dan run mu chuan ka local hun hi a fu lawami ati shen le hwan chu in siam changal batin a hun taka alo thlen thu chuan a chang songya king chuan lo en rum hle in mo hai chen chuan ti swal ka na yami ti in shil hai mel tak chuan a zot songya king chuan thin rim ni tuk chuan ai ti in alo chang mo hai chen chuan songya king chu en dikin lo omani lo thu chu asoya rin lo tak mai chuan Georgia chang le songya king nu pui hwal hlui ki chu an ron lang hlol le shen le hwan chuan engwangin nge hetai local le ti in thin rim tak chuan a zot mo hai chen chuan a man mo wanga a kongkhar a khar thei ngil thu chu alo soiwat hai ja chang chuan ye king idu angin I che thei to box si lawa ki chu po hi ke man ka nei sak mayang che lo som tur che in kan local ti in zak ei lo chuan a soya ke chu chuan ni thum nuwa anin hwal tur thu soin kal ngei tur chuan alo ti ve bok shen le hwan chuan an ni ang chan te nom lu tuk chu songe kingin amamo lo thu soin chuak ngal tur chuan a ti Georgia chang chuan shen le hwan chu musi tak chuan a chong khuma an pahnih chuan anin hnial Georgia chang chuan nangma beture local po kan ni lo ye king kan te lai chang to kanin kal san ngai lo kha I local lo chuan mi in makan ti lu tukang ti in invitation card chu a phora shen le hwan chuan va enin song ye king chu alo bu ngau Georgia chang chuan ala thlau lui kher zuya ngi om tak chuan anui shen le hwan chuan charin ui chau in hwal tur chu anin me don thu chu asoi ta vel ngata bodyguard hau chu kawin Georgia cheng te chu chwatir ngal tur chuan ati bodyguard te chuan songye king chu anwa en songye king chuan asoi angkhan ti ro u tuna chang chuan a thu soya pian ka thu chwa ka ni ve to anga ati a shen le hwan chu khivar varin shrai chwak tur chuan ati le Georgia chang te chuan hetiang hian min ti thei lawang tia awin an nor chhuak ta thawa songye king chu alom vak mel law sin chu in thlakin atuk lama chuan songheng chuan songye king chu ikal don tak takem ti in na zota songye king chuan o ti in lo chang shen le hwan chu thin rim takarun kalin a bachi bok chu arun phoi le nangma ti za nan bak che an som lo che tinge kalidu tlat ati songye king chuan chadeu pun asoi theya tinge kha kha I phoi kher chu alo ti shen le hwan chu ain thlashung ta dewa songye king chuan min ngai to wanga ni ti ka shalom ma se hetia ko omnu hian mi in ka chan chinan she chak em ma ka kal thailo tak takem ti te chu wang chuan ka kal ngei anga ya ni ati songheng chuan ani chuan le hwanin kan kal ve anga yang ani lo chuan a thailo chu alo ti a songye king po chuan alo pom ngal thap zana chuan shen le hwan le songheng te chu in muru in atu ka an che dan tur ro man na chu an siama songheng chuan bomte naw man adu thu le in hmai cha bi chu a u chawin a kol thu chu a soi sar sar maktak mayin cha bi chu tu emu chuan arun the phei tamaya an pani chuan hlim em in arun the tu lama po chuan an boy lo meng chang lo tur chuan anin ti to na an sira chuan songye king chu lo om ringin ama the chu alo ni an pani chuan an nui top Georgia chang te in hwal ni chu ni in kal tur chuan songheng te chu anin bwa sai kar hnung lama an man ra tur vel an da lai chuan songye king run kalin arun mulo der top kar chunga an chuan lai te chuan songheng chuan driver chu lai ter te chu adila songye king shat lau tak chuan an ome relo te nuwa a mun chu thlengin mi te la chuan an lo soi du em le nga la ke chu a hmangaih ri tu wanga chu te lo kalani te chu an lo ringa chulai hmuna thil vel lo bai pui tura an ti me che pakhat chuan thatak a lo dong songin lut ma saber tur chuan a lo ti a ma se song king chu lut du lovin kong chu an dang ta zok chu tang thil thleng chu Georgia chang chu nu chuan avashil ta a Georgia chang chuan an che dan lo en thlari tur ti in nga tir chu atum ke chu chuan adara run wanin nga tinge ilalung ngai chewa akal thei to lo tak tak ka ti kha ati Georgia chang chuan aladam hi poi ka ti bera
ti in song yu king accident to na a chuan abul tum tu berelo ni ki chu chuan local ro iwa chhuak phot ti ang ati a Georgia chang chuan lo fu pin hun man pui zoi chu atum ki chu chuan pona min ngak chap to ti ya lo dan chu atuma Georgia chang chuan lo ngak mai ro se ti in hun chu an hmang dun ta zuai an thil ti te an zo nu chuan kal thei to lo engma ti thei to lo chu iwa mu ang miang ti in an chhuaka pona chuan an mi som te chu tu ma an lo la om lo mang ang tak chuan an hoi kwa la song heng le shen le hwan te chu song yu king mala chuan thu in kong chu an lo dang lo ni shen le hwan chuan I chan chaber anga chal si in hetiang hian rei tak min nga tirania ati song heng po chuan ni chia ti in lo soi chun zom ve a Georgia chang chuan waiter nga tingi ti dan tur ka shil lok cheveka ti in a hawa waiter chuan ngai dam chu alo dil ngal wat Georgia chang chuan yu king kanin mulo na arei ta hle mai alo ti vela local la ati song heng chuan ka kut hi analu tuka pom chho mai ro alo ti Georgia chang chuan keima hian mo ti in oilo mel tak chuan a in kok song heng chuan o a chan chaberinya le ka u ke en kol na lama ka kut anavek tu alom atili a song yu king chuan shen le hwan chu a signal vele ngal ke po ka theilawang ka ko nga nalutuk ka chan chaberi ni boka heng lek te chu in pani khan choi chhora u ati ke ju po chuan lo shelu tuka shen le hwan chuan I chan chaber ni ve si heng lek po han ti theilau ti in a au ta chiam Georgia chang chuan hetiang ani chuan thilo thleng dik don lo tlat ti angai to in o kan choi chawange an ti a riti tak chuan an choi chawa an da fel nu chuan song yu king chuan chan chaber anga om ila du chuan mi hmuat le min le mi changve deuh don ya ati a song heng le shen le hwan te chu ron kal ve ngalin ana lo changa Georgia chang chuan ron panin yu king keima ni ai o in thu te soi ve re la ati song yu king chuan tinge mo ka soi ngotang ipa po ka ni hleinem alo ti Georgia chang chuan shen le hwan chu nangkha yu king hi stage a khian hannor chhote ti in thamlo ti sha tak chuan a bia shen le hwan chuan a thil ei lai chu lem le te in tinge nu le pai nei to lo mi ti in thil mak tak tak chu a soi song yu king nui chu a za hle a in khup meu chuan a lo nui nu le pa ala nei thu chu shen le hwan chu a shile shen le hwan la chuan ring lu tuk chuan ani chuan inu le pa te meu pon swalan ti che in I thil ti hi an pompui lo che ani mo ti chuan kan pa ni hian inu le pa te le ma min chan tir itum ta a ati song yu king po chuan ring tak chuan chutiang ani chuan kan ti em mang ti in anui chu aza hle Georgia chang mel chu dur hle in chhana tumlai chuan halpua chu anron tirita chu a shathiam lo hle in mi pakhat chu ba chu ma changa ron chhuakin puaka thu hlau thong tak chuan ron soya engtuye monite chu aron long chhuak song heng chu ekai noi ron chhuakin a uyan ti lutuk awang chuan midang te chu antlan chheta veka song yu king te lampan chuan ron tlan song yu king le shen le hwan chuan min lo nai su ti in an lo tlan san da ya song heng chuan Georgia chang chu va panin awa bo tlu top ama po chuan uye in ti em wang chuan wak chota Georgia chang chuan thau tu ra ti in uye ti lutuk chu a chap lo chau song heng chuan gi fani thu chu abenga chuan a shil ru zewa in lampan chuan ho in song yu king le shen le hwan te chu song heng hlat thei ang bera chuan an thu a ui an ti lutuk chu aron sik mo chu an hlau song yu king chuan a hau ta nge a song heng chuan hetiang em ti te chu ka tumbi hleinem ka u ti in aron hnai le thin an ni la chuan an lo hlat zela song heng chuan halpua chau kha ania ti ka tum ma se lai tar kha ka ti alpala anu chuan in muang kha ani mai ati song yu king chuan damdoi ina kan kal nga langai ani lo chuan kan chan thei lawang che ati song heng chuan a chan chu alo zot song yu king chuan miron zui ngei don ka soi ang chuan ti mai ro ti in damdoi in lam chu an pana
an rin ang nge in Georgia chang chu police tenin damdo in lama chuan an run lan chhun zom ve ngal zat boka shenle huan chu alo chap der chiam Song King chu ni khoshilo ang chuan alo om der boka Georgia chang chuan an thil ti wanga man ani don thu chu arun soya shenle huan chu chapin engma po katilo Mr. Song hi adam lawani hi alo ti deuh pura Georgia changla chu a thin rim na samai si police in thu zo fya kan du cheu ati po chuan shenle huan chuan han ente kapu hetiang chuan izo theido na mi har se chu izo thei ngei tur ti in a chap der li a police chuan ole ka she thia me ani le Song henga kan mu theya ngem ati li a shenle huan chuan ani po a hlo em wangin a byak theilo ti in alo chang le Georgia chang chuan oi omlo lutuk hlawa ani kha ek kai vekarun chwakin miran bo thuania oi omlo lutuk ti in a how ta chiama shenle huan chuan chutiang po chu lo ni se tinge khatia min ho waka ti in chale chu atum Song King la chu alo noi char char chu mai ba ka ani hi ka chan chaber iti ani lom ni nga tinge hetei ron pule si nangma ni soiwangin arun kal kha anya hetia om hi I thiam lawani alo ti zuya Georgia chang chuan ka thiam lo a tia in soifya tum chu police chuan ni chan thain la ni renga chu mai ba ka khalai thil thleng CCTV footage kha en thei ani boxi lo fin fiana thatak I nei lawani alo ti dai Georgia chang chuan officer isha thiam lawani tia han soifya le tumlai chuan mohai jen chu aron luta Song King damlo ngei thu chu aron soye Georgia chang chuan thil thlen dan chu sha thiam lo hle in ring tak chuan awa ngoi ro u eng thil nge thleng hi ti in officer bula chuan in soifya chu atum Song King la chu ron tho zewin aron la nui zuya officer chuan soile tur chuang a om to lo hotel nei tu te khan FIR an thelu to tho thawa nangma zok hi ka zo fya mai chi angai to ang ti in ama zok chu an kalpui ta dai shenle huan chu lom hle in a au chiama mo hai jen chuan beng ching su pona Mr. Song a omania alo ti shenle huan chuan Song King pa mo alo ti Mr. Song chu ron lu chhun zomin Song King chu ni kho shelowin ilo tlu ani mo ti in ron zot Song King hlim mel song song chu bo ngal vekin kaladam wang hian ilung oi lo viau ang a ma ang bok khan ka thiam lawani ti in lo chang Mr. Song chuan engmoi soi kha zana chang poi shelo eng tin nge jo chung ko chunga tiang hi iti thei ngai dam di lang che ati Song King chuan ka du lo an mania lom min phasan masa ngai dam ka dil chan tur ka shelo alo ti ve tlat Mr. Song chuan na tak taka chong khom chun zomin Song heng chu la tur chuan ati shenle huan chuan in ro chu atuma Song King chuan akuta wanin alo dange shenle huan chuan rei tak chung a hlim le theinan te ka beya ani hian voi le khata a in rin tok na zong song aron ti chele vek ani hi ti in chong theilo ang chuan a om ta chiam Mr. Song la chuan alo hlau lutuk mo hai jen chuan pate song ani hi King enkawl tu chong theilo ania ka ro kal san te ang ti in Song heng kan va mudon nia ti in a chwa pui ta dai shenle huan chuan ti cha in ti min nui sang chuan Song King lam chu a hoya ka ti cha ti ro thiam lo po ka nei lo ni hi ati Song King chuan adu chan to ni ti sha tak chuan lo en thunga I thiam khop mai ku zai zira chong po chu ati shenle huan chuan ka ti mai mai hlei nem ti in ama chu alo fak alo ni khove la boss chabirani thu te le adam chu nga enkawl tur thu te chu alo ni a Song King nuk chu hle in ami tui chu a parol kwanga shenle huan chuan nga tinge ati Song King chu lom hle in noi chung chuan ani chuan ho tuang miang ati dai an ho ma chuan bazar le photin Song King chuan couple no chu a mu a shenle huan chu a kawe heng hi mang ve yang ati shenle huan la chuan no shan man ngai lo thu chu alo soi si Song King lo hlim man te reng nen tum deuh mok chuan ani chuan leilo ma yang ti in akal taw deuh maka shenle huan chuan va manin Mr. Song
ka ro ka thil ei du deuh ka hmuang che ati anom na hmun lai vel chu enin khong he ati chiam chulai ya mi pakhat chuan biscuit kha ami zon tuma inan lei du lo ema kan la to lo ani kha alo ti shenle hwan chuan ui hle in a chap der chama songya king la chu alo zak box si zoite te ya nem chu atuma shenle hwan chuan ngoi ro tikhan min lo nem su khati ang deuh kha ka zok mule ngei tur ani ti in biscuit pakhat chu awa mu a in lama chuan ho in shenle hwan chuan a biscuit lei chu e ve chin turin songya king chu ati tlata keipon ka edon thawanya ati songya king chuan hnial deuh ma se ala ta thaw shenle hwan chuan e in ala hak zuya songya king chuan lo ngai to lutuk a kut chu va do in chak tur chuan ati a shenle hwan chuan chutia ati tu in tur te chu pele thlapin a hmai te chu a shuk sak an pahni anin fop chep tia chuan mo hai jen chu kek nen chuan a ron lut ta thut songya king mi tha chu swal ani ti isha emti in ati shu chuan alo voma an pathum chuan kek chu hwal la in shenle hwan chuan vo in hi Mr. Songpian chammo ti chuan kha mishing juja chang ti khan a pian cham ni ya kher anin huala mo ati mo hai jen chuan o ti in lo chang songya king chuan apoilo ke khisai tong u myang ti in an pathum chuan lim takin an loma song heng po chu an video call bok zan la ya chuan shenle hwan chuan gi fa pek ve lo wang chuan mo hai jen chu chen pui tur chuan ati a mo hai jen la chuan hawalo tilutuk shenle hwan chuan nang chuan ni peto a kala pe ve hleinem min pui mai ro ati anu deuh chuan songya king mu hi lai chu shwai chhuakin songya king chu alom lo man hle a masi halmoi tam tak chu ron ri in shenle hwan chu aron langa ipen cham kalom puya che ati songya king la chuan mit khap lek lo chuan alo en shenle hwan chuan tinge I du lo mi khatia engma soi lo min en sia ti in a hnual ru hle a songya king chuan abyak te chuan a o chu anem to tak zet du e ka du lutuk ka du che ti in aril ru chuan a soi chun zom an hlim lai tak chuan mi pahnih ron kalin an ron ti chu in thiam lo le si in an kal le ngal an thenom te hne na changa kol an don wang ani thu chu an soi boka shenle hwan chuan ngai dam chu alo dil I thin rim mel bok sia ka thiam lo vek ani ati songya king chuan a oki chu thlak le ngalin nem tak mai chuan I thiam lo ani lo ka thin rim hleinem ati mo hai jen chuan nang hi engei shat thlarawin alu chil che emni alo ti songya king chuan apum chu abenga shenle hwan chu anui var thunga sin chu in thlakin mo hai jen chuan songya king chu alo check meka mo hai jen chuan khonge shenle hwan ti in a zot songya king chuan reunion nei nak akal thu chuan a changa mo hai jen chuan ni tin deuh tho in zui sia tia inam sang hi amak deuh chu ani ati songya king chuan ani mo ani chuan min chak vatla kawa shwaya nge ati mo hai jen chuan a result chu en sakin amak le mai I that chak dan hi ti in ama te chu a in fak chama songya king chuan lo ei lo lutuk mo hai jen chuan tak takana shenle hwan lo lena chang hian I that chak khop mai ani hi ron lang lo se chu tuna hian engtin ngei la omang ti ka ngai to ngam lo ati songya king chuan ni e shenle hwan chunga hian lom thu soi mol tur ka ni ati phone call dongin song henga lo ni shenle hwan chu mi padang te nen zu anin cham thu chu aron shila songya king chu a thina rim hle reunion nei na hmun lam ron langin shenle hwan chuan wine chu alo in nge ka mi pa pahni omte la chuan an lo la fui por zui song heng chuan dan lo tum vyang ma se shenle hwan chuan adu tla si lawa songya king chu reilo te nuwa ron thlengin arun aw midang te chuan ani so CEO ni chin kha ani lom ni tunge lo shwai don le an lo ti sap sapa shenle hwan chuan sopa so awa mel chave ka shat no anglu tok ti in awa pan an chan pa te pahni chuan an lo pot songya king chu in sum thai to lawin a konga chuan va potin amala chuan a thutir midang te chuan mak te tak chuan an lo ena
shen le huan la chuan ka personal car ani hi ti in ala au vak vak zui song ye king chuan le huan hi ka shrai ho masa ange min lo she thiam don ya ngai dam dil nan kamola indu ber in la thayang ti in chulai mun chu an chwa san chulai ho chu an hlim na samaya shen le huan chu mi ho sa chung ko a amaudo na ni mo ti in song heng chu an en chap song heng po chu thil thing chuan a chhon ve tho wang chuan anui top tiang kha min en su engma ka shabik law in photang o ti in an phur le to lu tuk kara chuan shen le huan chu chap ro ra in da huang ka ngai lu tuk che ti in song ye king chu akwa chiam song ye king chuan tunge chu ti in a zot shen le huan chuan atet lai ya a uilian buang thang ani thu chu asoya a bautak wanga tu mainan ven him to ngai lo thu te chu a shil a chap le chin song ye king la chuan lom le in anui varvara a oma chuan beiti rin lunga su keimana ka beng him zel to don che alom ti in adara beng thek thek chung chuan akwa atuk lama chuan shen le huan chu ron harin engtia honge ani chu a she thiam lo hle a akor chu in thlak ti sha in hnoi lama chuan a chuk song ye king chuan coffee te chu alo in ka kor hi tinge surakin ami min thlak ati tamai song ye king chuan a thil in lai chu a hak lo chau shen le huan chuan ti su chu pe thwain ka soi omza chu ka kor hak lai kha ani lawa ati song ye king chuan ilwa ka chu wangin ka thak ti rani kha ti in alo chang shen le huan chuan thil ni lo deuh te a soi lo chu a zot le a song ye king chuan a om dan te chu a shil ta vek shen le huan la chuan nya kanu te punatia da huan tia awin ka cha khum cham to ani ome ati song ye king chuan lom vak lo ti sha tak chuan ani chuan i ria pyangin mi ti khani kwa top chin ti na emni ati shen le huan chuan ai wana khan kapunen kan in ru china kapi in sha chwakin kong shenin min lapa chuta changa ka voi khat in le na ani kha ati song ye king chuan lo hlap ve chani ila chatur ati shen le huan chuan sha thiam lo mel tok chuan engmo ati hu tuna tang chuan ri khap ini chuan I ui chu engtin mo ti in a zot le shen le huan chuan ui ka nei ngai re lo alo ti si song ye king chu alung oi lo lutuk shen le huan chu dingin a rui le to ngai lo tur zia chu asoya song ye king nen chuan an kul zung te chuan anin tiam kabula chau in thayang ati a shen le huan chuan ani le I wain da chat so ka in thayang em ti in noi sang chuan a zot song ye king chuan nai se so ta chuan enin a thailo thu chuan a chang shen le huan chuan a ngei lutuk song ye king chuan kanupui nei huna in tura ka da ania ala hun lo tlat ati a shen le huan la chuan ama a soi chan ti shelo chuan ni inupui nei huna chuan ka hlim via wang te chu alo ti song ye king chuan imol e mai ti in akal sona doorbell chu ron ri in shen le huan chuan va hong parcel lo ni an hong cha chu a biscuit du mai kha alo ni a lom lu tuk chuan song ye king chu enine engtin ngei nei le thei jok ati song ye king chuan a sem tir le thu le engtika ma a zo to ngai lo tur thu chu asoya shen le huan chu hlim min song ye king chu awakwa Mr. Song ifel tak zetani ka thu soi pakhat hote te po engma I thei ngil ngai lo chu anya ati song ye king chuan asama te chuan chulin adu apiang ati sakzel tur thu chu alo shel ve boka shen le huan chu ruma omin song ye king che dan song te chu angai to le ta adu to tak zet ka bo sanya hetiang ril ru ka putur ani lawa tia infuin a au chiam atuk lama chuan song ye king mu hin lai chu shen le huan chuan ron awin massage hun le to thu chu a ron soya song ye king chu thawin maktak mai chuan akal le thei tamai ama po chuan a shelok lawe ding thu tin dar thalanga chuan a in ena kading le thei to mo ti in a hlim lutuk shen le huan chu ron lutur chuan a ti a shen le huanin a mu cha chu makati hle iding le thei to mo ati song ye king chuan o nangma wang lew ani hi min ti hlimin min massage chaboka
kalome ti in anui shen le huan phur lu tuk chuan kwa tumin avatlan carpet a chuan in chhuile si in atlutur chu songyo king chuan aron mana chhuata chuan in botlu in an in fop tapal an meng phok dun hle a songyo king la chu a che theile to mai si lo shen le huan chuan kalova chhuwa ka nge ti in man mo lu tuk chuan a chhuwa ka songyo king chuan oile ka ha po kalanot lawa sin le ti in chhuata chuan amu deuh top shen le huan po chu a ruma kalin khuma chuan a talwak waka a zak tak zet mase a mui kha avanem em te chu a tile ri amali ama chu a nyal chi ama anu tei chu vakolin thil thleng chu avashil avoi khatna ani thu te chu asoya anu tei chuan lo zilin I boss ani kha aban mai tur cha sin ngaidam dil ba dro chu alo ti shen le huan chuan mase ani po avoi khatna lo ni ve tho si se a ti anu tei chuan chu tiang a thailo I boss kha mi pamel thale house takanya chu tiang chu a thailo shim alo ti anuwa chuan po na chuan songyo king chu va mu in songyo king zok chuan ngai da melody la avoi khatna ani ve tho wanga soitur mai a shat lo thu te chu soin bang lo tur chuan angen nga la shen le hwan la chuan I voi khatna ve tho mo ti in a moi ringot chu alo en a thu soi engma po chu a she to lawa abianga domin ka fob du che ani ati a fob non le tamaye songyo king la chuan alo nar bik lo na sa an pahni chuan du tho deuh tak chuan anin fopa in chunga chuan lu to in shen le huan chuan ei rong chu abola songyo king chuan engi umzia ka fopa chuan min fop let ve a tikhan engi kan ni tak ti in aril ru chu abwai lutuk shen le huan la chuan ka boss ni ma se a mel tha emalom ka du chu poina omlo ka chwa don lo ti in ama le ama chu alo in be chama songyo king chuan biak tumin a thaule alam apan don cha tia chuan song heng churon lutin ka u nangma su tu driver kha ka shu chhuak to a chuan ati tu chu Georgia chang alo ni tak tak aron ti songyo king chuan ka ring reng ani alo ti a song heng chuan an company mi pakhat tho puya nei thu le an project pui ber tur laksak an tung thu te chu a shil le a songyo king chuan ani chuan kan man thei ngei don chu alo ti song heng chuan ma sevo in hi iwasang ati cha chu ading le thei to ti chu a mu a alom lu tok chu a chap top ka u iding le thei to mo ati songyo king chuan I upat to te reng nen tinge mo ila cha ol sam le ati a song heng chuan ko in a zwan pui songyo king chuan ngoiro khatyang tur khop chuan kala chak lau ti in a thu le ri a shen le huan po chuan an hlim lai chu lo enin alo khiver ver sinin thakin Georgia chang le changing group a thok pakhat chu an lo in be meka project ruk dan tur chu soi tu nin chu pa chuan CCTV zong a off saksa vek thu chu asoya Georgia chang chuan a thatna sa chu he thil hi kan zau filani chuan a chan ve in kan in semang evergreen na irun lut ngal don nia ati company ko ta chuan motor tam tak chu run dingin chulaya omte chuan tunge le ti in an lo soi sap sapa song heng chu man mo tak chuan alo chuak bok mi te chuan mak chu an lo ti le zwal lin a thil ruk tum lai chu an va phoka Georgia chang chuan mak ti mai chuan alo en songye king chu chera chuan chu in anui deuh sang Georgia chang chuan nang hi I local thei tak tak amo mi lo fiam kwal char ani mo ti in a thin rim zo ka chuan ala chang zui officer chuan mi tha atum wang le ruk tum na a man ani thu chu aron soi Georgia chang chuan shep tak chu chuan I ke kha alo thareng ani ti ro ati songye king chuan ka ke kha chu engtika ma mang thei to lo tur ang kha chuan ka om nge ya lom ma se lom thu ka shil che anga ya ni tiang hian I che hi I game ka khelpui che ti po thu dik vek ani ati
Georgia chang chuan song yu king ka thi don ani chuan ka hrai tel ve don che a ti chemte chu phorin vavi chu atum tamaye shanle hwan chu ron lang thutin a hmaya chuan a ron tlo song yu king le midang ho chuan makti em chuan an lo en chap engtin nge ka pasal I khoi ngam zuak ka tlo chak na che hi a rei to lutuk a ti zuya song heng makti mel chu mu in officer te chu hei in mi man tur hi man ula kalwat tiang u in hun kan khoral a ti an vai chuan chwa puin song yu king chu fighting atin na samaye shenle hwan chu alo zam to lutuk song yu king chuan tuna khan engtin mumin ko a hlo omwanga lo kal lo turin ka ti che ni lom ni a ti shenle hwan chuan ba deuh nai chuan ka boss inya ka ven him che angai lom tu dang nge ka ven him chuanang ti in alo chang song yu king chuan thu chati rin thil soi fel ka du a ti cha chu shenle hwan chuan fo che ka du ti in alo rot le ringot to song yu king chuan nem sunin ngoiro soifel tur kan nei alom ati shenle hwan la chuan ka du lo khoi mo ti in fo chu alo tum song yu king chuan a kut chuan alo in dang ve tata ka bel no ni phodro ani lo chuan fo ka du lo alo ti shenle hwan chuan tu bel no mani ka tum lo nupui ani lo chuan ati song yu king chuan o ani chuan ranglu tukin in neyang alo ti ngal an pahnih chuan noi varvarin anin ena du tho tak mai chuan anin fop ta vong vong sin chu in thlakin kumthar ni chu alo ni a an ei tur siam chu song heng le mu hai jeng chu an lo in hnial chiam song ye king chuan in hnial lo tur ati in ama chop chop chuan anin hnial le ro si a shenle hwan le anu te po chuan hotpot an ei tur chu an ron keng song yu king chuan kan thil siam lai chu apoi mo to lo hwan lim na hi apoi mo ber ti in pon lama chuan an chhuaka sa ro dunin an hlim dun lutuk an sira chuan midang ho chu lo omin an lo ei lo hlom lutuk anu te chuan nangni pahnih hi omtir mai ro u ti son ati an thil siam tel tur angte an tel tu empty in a zota song heng le mo hai jeng chu anin hnial le to song yu king chu va awin cham ve tur chuan an ti a song yu king chu lo nuin an mani ti lui nan chuan shenle hwan chu a chuk zeu song heng te chu va phein an vati buai ta chiama an vai chuan nui ho dar darin hun hlim tak chu an hmang ho ta bok a top ta